Ole zanina hian vai paden kan siam le do na ni hei hi bin le beloira tereu te te chan ania hei hi arsa asapanga itlem le athin chuan hei hi marchasing le king chili mizawina boxer kan tiang chi kha chuan bokbon kan tel bok dona hei hi capsicum chuan hei hi purun sen ania kala chan lova hei purun var hei hi dania chuan hei hi he so thing hi cheng so man ania cheng aman vel kan tel don ani he so thing hi atau khop maya Mizorama chuan hei a chuan atlom chu ka ring ti chuan in le tak taka so thing hi atau khop mai hei vairama kan noma I so thing te hi thlang tling ta ilang chuan in Mizoram chu kan in tawdel thein ka ringa ar sa kg khat le so thing kg khat hi ar sa hi kg khat cheng zani te zani somni ten kan leita so thing hi chu a kg in kan lei ngam lo ataw lu tuka cheng za thum vel ani chu a thlir tu tan in lo hria tu tan chuan in bela hi ole ni chinami ho kha ti ha ka chopol ta so thing po kha te ten ka zaya cheng aman vel kha ka tel ta purun sen te purun var te chumi tu ta chuan tuna chuan tel tlem kan lenga tel tlem kan leya me han hi ka tel lo mai don man ni ka te ma se tlem kan tel nga me han tlem chuan I chi kan tel lenga chuan in tui kan tel don ni tui hi a chim chin a chim chin chi lo deuh hlek hian kan telanga ti chuan in kan chuanganga ole ka chuang tange mai le chuan in a chin hian chin phui lovin tlem a chin phui lovin ti hian kan danga a chan chu kan chin phui chuan local san dai ta ila aliam thei don ani ti hian in ole alo sauta a chin hi kan la thlatonga ikonin line ur cher mai se atui kang huna hian kan deng le don ani mati don tak em le atui sau kang ta atui tlem aloma ma se akang rat khan kaki chi lova konin aden na tu hianin deng to don ni deng suanga chuanin ai thei to hani maya kan deng nge o ka deng zota hei hian ka deng zota hei he chuan ai thei to khu asa te sa lo lai te kan ai chin mai nge atui lo hei na chin lai deuh khania thon thonai lo tui khop mai in lo siam bet thin don nia o